thon thu lor khom chung kuate chibai le vek ule tun tuma kan ngai thak tur thon thu a hian ataka om ngei mun ming te aron lan nuala wangin tam takin ataka thil theng nge emo in lo ti le palang ti ka hlawa he thon thu hi phua chop fiction ani ti karon soi ma sadu ani tuipui ruama ziak tu Bobby koilam gosa kalto su dingro ithi ang arap thak lutuk kalmi asu khongain kan vaya himdama kan holo ka hlau ka thian pa mai kalana ti chuan ka ding chat ani hilo vakal masato ani a enge awa mu soi chi alo ma se a hlau ominara thak hle ti ka chiang hetiang em mai kala hlau thong mel hi kala mungai lo thil rap thak tak zonga tongani chiang mai a mela thlamuang mela langlova lau thon na le ril ru hreom tak mela putlat hetiang a thil rap thak tak kan ton dan chu hetiang hi ani keini thian ho hi mi panga kan ni a meichia pahni antel ve kan in kom ngein kan in zuina sa hle hloma mani e zon na lama buai tak tak vek ni ma ila November tha alo thlen hi chuan zin chuak turin thutluk na kan siam le nge thin puan intele e rong bol na man ruwa te kengin arem chan na hmuna kan riak maya tun tumpo hian Mizoram khochak lama pi pu sul nu te fang turin kan chuak ani kan tum dan chuan tran tlanga ri a atuk lama awa phai le far kon che vela pi pu sul nu te fan kola chumi hnuwa awang chia le a che vela pi pu sul nu te le mundang dang te po kaltum kan ni November cholkar ni na ani a classic intran tura wangin boruak votran ma se ala nuam tok viau aizola tanga kan suwa chuan kan hlimin nuam kan titlang hle a motor pakhata kan bungruwa tenen kan len vek lo wangin kar pahni kan kenga ka motora chuan aruati nen chau kan chuang mai kala motora Lucy Calvin ale mai kala te han chuang thung aruati chuan abial pa chanchin te asoi siam siama dik tak chuan katan ngai thak nuam takani hran lo a chan chu kabula thu abial pa chanchin soimek tu hi ka du ema mel tha kati in ami zia zong te hian min hip ngoi ma se ngai zong het nei lai ani awangin ka be seingam lo mai chawani reomati lutuk lo nan le minrin hlel lo nan athil soikara fiam thu kalo zep ve zeu zewa anui sen mel kawa mel zeu a thave thlo tani kan tlan muang lem lo boka serchi peng sailiam kon kan thleng thuaya chuta tanga kan han tlan chuak le chu konga thaviawa ma se konga jim mawangin a hlau om khop mai kong black top chin chu akowa sang hle a kar niam deuh phei chuan black top lo chin dai chua chuan a hnuai kan hrut ani ngal mai keitum kan han pel chu konga cheta hle a tuichang lui khanin khochak lampanin kan in so chobo bo mai dar ni arik meu chuan ril po atram ve ta hle a islung dara in ei puarin kan chola ka thian pa in he khuwa hian tlang nuam dewa om thu a soi ka hre chuak zok ka thian te hne na chuan soin anni po in kal chu an lo chak ve tho mai kan in ei puar chuan kal kong te kan zot chopa kong min ko mu na lampan chuan kan tlana an kholulama khochung ne na in zom rengin tlang nuam em mai an lo nei renga kan han fangkwal vel chu nuam kan ti hle mai khuwa ala rolu tuklova phul hnim hring dap mai te chuan atlang moina abel cha zuala tlang satlia mai ani lo tlang bok sang om chuk kara zol zau tak mai oma chuan dil lian taka oma chu dil chu engtia lo om nge ti po ngai tu tham tak ni in ka ria khuarel moina ka mu hian karil ru a hlim veng thin tlang atang chuan khochung lam hoin kan hoi thla a in reng chu du to ka thlar thlap emoti mai turin alo in rem fel thlap rewa hetianga kho fel fa hi mu tura tam viawin ka ring lo lakham lovin la omzel chak viaw ma ila kan kalna tur ala thui ve dewa wangin kalzai kan rele ta kong chetaka thui tak kan tlan hnu in kho chak tuipui lampanin kan in so thale bo mai tuipui kan thleng thatre pa mai kalate chu tlan ma sazo kan ni a kong sira an loading mai kalan motor noya bi deuh ngar wang chuan a chia omani karing ngal motor chu ti dingin ka chuak ve ngal wata kan han enchian chuan drive safa bung mok hi alo ni konga che ma atlan chak theilowa an van nei hle in ka ria
tlan chak sela chuan control man lovin an accident nge yang Michael a motor chu manzui zel thei ani tak lo wangin ro kan rel thata a an ni hi sumdong house atak an ni awangin hmel hriate po an nga hle a hmel hriat mechanic phone ngala a chelai te soin a thlak na tur te po ron keng ngal mai turin a bia a chutiang ani awang chuan ke ni po in an lo thlen hun kan ngak don ani kan omna che vela chuan kan kalkuala kan thlang dewa chuan thlam pakhat ka hmu a ni kum chul ani to hmel thlam bul loka chuan hrui zol ni om tak zau dewa oma chuta chuan puan in kayarem don ria vin ka hria chuta ria chu ka rotta Calvin anen chuan ka motora kan phur bung ruwa ho chu kan mamo tur kan la chuaka kan ria na hmun tur lama kan in thiar thla a thlam chu mi panga ria nan chuan ate hle a chu wangin abula hrui zola puan in kaya ria mai chu thazo ka kan hriata wangin puan in te chu kan kaita a eirong bol na tura kan ken bel tele khon war tu stove te po la chuakin kan buai lai mai heti lai hian darli apel der to a ni atlak ma deuh to awangin khuwa po a hnim ruai to motora chuan tui in tur botola kan ken bak chu phurwa karem lova chu wangin eirong bol na tur tui kan mamo hnem do na wangin tui omna zona ngai burlian tui do na tur kan ken pakhat chu la in thlam lama chuan ka han en boka bur ruak lian ang reng tak pakhat alo om hlau bok chumi pahni chu kengin kan pia kor omna lam tui omna nia karin lam chu keima in ka panzui ngal ka thian te po kan ria na tur puan in te buai puin an la buai hle hloma khuwa atlai to nen khonwar tu stove chawa eirong kan bol chuan kan reidon lu tu ka hria in a thenin thing te an foma thuk te an siam bok zin chu tam chuan tluan lo riau chang te haum ve a tun tuma kan tluang lo po hi thil dang lam te chia ma ka ngai lo kan tluang lo ani ve maya mechanic an ron thlenga spare parts an ron ken bok chuan an han thla ka nga kan kalzui vele mai dona kan tum hun aya tlai dewa kan thleng don ti na ani mai ti te karil ruwa a om ka ngai tu amuk deuh nge ni thingro kapala katlu khut mai ma se ka in so na lutuk lo hlave thole mai ka tum chuan ka bula buar na chuan thi sen tharlam tak ka hmu a ka thi sen emoti in rang takin ka thowa ka in en kual na savio ma se ka taksa engma pem ka neilova na ka neilo bok thi sen chu ka han en chianga ala khang mi lo dana ala rei lo hle ti a chiang reng korlam chu ka pan zela kalu thuk tuala athim tual le ngal korte tui luang ri ham ri ka hreta a kavalom tak em chulai mun chu wa dar lo ani awangin athim ruya kor tui chu do rem devin lungko wa hian a luanga chu do in a kha hun ka ngak taran mai chu mun ram nuai re rui mai chuan ka omati nuam chi lova ka tirila khur ti dera chuwa chapa ka chaklama chuan lungron lum tur ni om tak ri ka hrezui bok tha amuang mol lo ka tui do po chu khathar ka ti hle a tui luang la chu ti tam thut thei ni hek lo le lau chung chuan ka ngak ta zela pakhat chu a khat ve ta khai sonin aruak zok chu ka do le a ka omna korkam maya chuan thing lian ve tak ma se sang si lo buk thazet hi a oma eng thing nge ka hrelo chumi thing buk chu ha in soi ta vak mai eng ka nei lo wangin a soi tu ka hmu thei lo ka omna kora chuan khuwa chu athim tran der mai si a chu thing ra chu ka omna bul vela te chuan aron tla phuk maya a hre omin ka hlau tak zet to ka tui do la ala khat si lo chuta thing buka tang chuan othum belbul treng zet mai hian enga nge ka tui do aron ti tamai ka tui do kha lo po ka ngai tu ato lo bur chu apani in ka khaya ka tlan pui ta dora kong chho dewani bok nen tlan chakla chu a har em maya ka hnung lama hna thel le nim te chu ari buana min ron man mayang ti tur khopin thoma om ma se min tin na em lovin wa fai chin chu ka thleng theita ka tho huai mai kala hlau deuh tho na in korkam bo ruak nen chuan a dang ve deuh ka thian te ho om na chu ka thleng pheita a eirong te chu an bol zunga keipo chuan a trul ka ti ve bok
kho thim nuwa chhit tur light chu motor atangin kan la phor lo ti ka hria a Calvin chu somin ho rian pa light kha han la lokila ka ti a kongpui motor kan da na hi alang phalo deu a ma ka thil to na wang khan ma ni akal chu ka hlau ve deu to ma se ka thian te bula chuan ka soi du lo mei che pahni te chuan an hlau don ti ka hria ta wang le mi pa pahni te chuan doi min ti ka hlau wang ani ber Calvin chuan ka cho me siam lai alak lo e mai nangma in han kal mai ro I hlawa mi ti in anui vurvura hlau ni chu ka du bik te ulo keima bok chuan ka kal le ta reilo te a motor omna chu ka thleng chho thuaya kongka chu hongin seat back a light ka da chu ka phora driver side lama tanga kongka hi hong kani chutia ka buai ve lai chuan driver side lo lam kongka malam jok chu a in honga a in khar le thuaya kawa han phuna satak em kalung phu aron in thum ron ngal dup dupa rang takin ka hoi chuak ngal ma se tu ma mu ka nei lo rang takin motor chu ka khara ka thian te lampan tuma ka in her chuan kongpui lama chuan mi hring ni om tak ka mutatlat mai kading chota ka en chiang ngala apian ji atang chuan meichi ani nge in ka hria korfual dum lukhum nei a ha a korfual hak chu meiche korfual pa ngai ang hin ni lovin in bual korfual ang chi deuh hini in ka hria ka thli renga kongpui lai taka chuan a ding ta chat ataksa in herlovin alu chau chu kalama chuan aron in her riaya a mai zong zong chu ka mu theilo ma se ka mu thei chin chu rap thak takani a thi nuanga nasa takina hliamani ti hriat zetin akak duai mai bok chumi ka han mu chu ka mitsula ka khop mu a pheruaya ka tumai donin ka hria kabula thing chu ka dom ram dom tur omlo pheisela chuan ka tluhia lin ka ring thisu ka nei ngai om ka hrelowa ma se khanu mai thi nuang khan min ti buai thlat gosa min ron tiri chu ka hre ruaya ka din na hmuna chuan ka thu sop niai gosa aron ti non le chuan Calvin o ani ti ka hria chang turin tha ka nei lo ka kha achi zowa ka zoi ngoya ka mit sul ni berin ka hria aron thlen chho chuan min buai pui ngal wata min soi noka I traem engtin ngei oma enga tinge aron ti chul har sa tak chungin ka chaw thuta ka ti chuan ikal theyem ati a theimayang ti in ka in ti pachang lui ve a kan puan in omna lam chu min pan pui ngal kan thlen thlak don chuan meiche pahnih chu an lo rak chula enga tinge a engtin ngei oma an lo ti chula chan po ka chang peilo Calvin chuan a chaw deuh thuta a ziale mayang a ruat puan in khalo hongte kan mutti range hati a puan in chunga chuan min muttira ka vot tilu tuk chu kala khur chiam zui pon lama an ti chu ka hre pharenga Michael chuan ani hi BP sang le diabetes te hi alo nei ve reng nge monidon le chutia han chau thut mai chu mak ka ti riau mai hati a ruati chuan ani mai thei tun tum kan jin chuak chu kan tluang lo e anom na po om lo Michael I motor that ve le hole mayang u ke chu ka phur to lo ati chuai raya Michael chuan go sapo zi om ve deuh se ro kan rel thadon nia hati a ke po tlemin ka zia ve deuh to ka vot ti lutuk te po azia oma thian te chuan min ngai tu lutuk ka hlau si ka lu chu a hai deuh bur ma se ka in beng kanga meilum aya an thut khom na lama chuan ka chuaka ka chua ve le lusi chuan he gosa izia tomi ilo in thlashung aniange an lo tivat ka zia ve deuh to e ka chaw deuh thu ta lo mole ka ti chuan ruati chuan BP sang veli nei ngayem nang hi ilo nei ru reng ani lo mo ati ve boka ke chuan BP sang le zun thlum lam chu ka nei ngai lo chuan light kala zo kha ka ti rual chuan ka thil mu kha ka soyang nge soilovang ti ngai tuin karil ru abuai ta hle a ruati chuan engtin mo lai ti lak zo chuan aron ti ta ka chuan ka har chuak zok
karon chuk tur kha ka chaw thu ta ka ti ba deuh nia ya min en thap mai Calvin a chuan iziale mayang I ha dam dewanga nang hi thil thalo te hi lo han muni lo mo ti in a nui put put ka chang lem lo ka nui ringot ama vek chuan go sa tho pe ta boka chokan ei don em ni ati chuan me che pahni chuan an buai pui zung zunga zanri a chukan ei ta kan ei lai te po chuan karil ru anuam theilo chobar thul mewin kalo ngai tu le vung vung thin choi kham chuan kan nula pahni te chu an puan in intro ma chuan an in thlak vela phone an mangpa ni in ka hria an chung te le an bial pa te kan chanchin an hril pa te po anima na helai muna hian internet signal abo veka signal pa ngai po call man theina tok vel chuan a om ve chang chang Calvin a po apuan ina alut ve bok Michael anen chuan mei ain kan la thu a Michael a chuan gosa enge moril rukap tu I nei tlatin ka hria hi om dana ingai tu amuk mel thei em mai le ngala har satna inei chuan soi hre mi asu kan hriat ve om te ni phei chuan soi bor bor la I thol ve deuh mai theia sin ati ta ka chuan Michael a chaw om boka soi chu poilo devin ka hreta a ka tui choina ka thil ton dan le meichia ka hmu dan te chu ka soya ani point makati hle ani ti chu a hmela po a hriat thei ani ka soi zo rual deuh tho chuan kan pi a thlam lam chu ka hoya nula pakhat maidang bei mai hian min lo thi renga ka hmu chuan ka mit sel sela ngai tuana mu mal ka nei theilo akut zung chal chuan min hui zeu zewa thlam lam pan chuan ka kalta kal chu du lo viau mai la min thu nun tu a om tlata chu chuan kal lo theilovin min siam ani ma se Michael chuan min dang bet wata chutia min po be ta ka chuan ka kal thei talo min ko tu chuan lung oilo mel zetin min mela reilo te a abo zui ngal Michael chuan engei mua enga tinge khatiai tho vuta ati chuan a hma a meichia ka hmu tho khan thlam chunga tang chuan min ko thu ka soya Michael chuan ka khan enange ti le kala rual ngala zuina chang po hrelovin ka ding top kan meiche pahni le Calvin a po an ron chuak ve ngala Michael chuan thlam a thleng phei ve chi abok alu rual deuh tho chuan thlam bang chu a ri dup dupa thing in vori ni om tak te a ri rok roka bel tari ni om tak tak te po kan hrebok Michael chu are re ma wang chuan Calvin anen kan tlan phei wata thlam kan lu chuan kil khata alom hlom reng mai a ruati le Lucy po an lo thleng zui ve ngal Michael chu kan soi nok noka a room tru a ma se a har theilo kalro min kalsan ro ti in atong vai nok noka ka hmu ang kha hmu in chu chuan ati buai ti ka hre thiam ngal mai puan in lama hruai phei photang ukati a Calvin a chuan a light ken chu Lucy a pe a Michael chu kan ku chuaka a puan ina kan mutira a phun bulbul renga a soi bir ro hria ta har khop mai a ruati le Lucy te chuan an ompuya Calvin anen pona meilum kan ai nichin khan Michael anen khan engemo soin nei tlatin ka hria thil zep deuh te in nei ni lo mo ati chuak phong Michael a chu tianga alo om vele zela wang chuan engma zep ngai to in ka hrelo nia kan me che pani hian an hlaudon ti kan hria ta wangin engma kan la soilang du lova tui ka choi khan mak tak mai in ti buai tu ka neya chuan motor light ka han lak don khan me che pakhat ka hmu a hmel chu rap om takani ka hmu rual deuh tho khan ka mit sula ka kho hmu a phe ruaya kalu a haya ka chaw em ringot mai ani chuan choi khama Michael anena meilum kan ai lai khan min zo ta ka wangin ka soya kan ti lai khan thama son me che pakhat buk kha ka hmule a akut zung chalin min hui zeu zewa lau hle maila ka taksa kha ka thunun theilo min thunun tlat tu a oma chu chuan chulam chumin pantir ta zela ma se thui ka kalma in Michael khan min vuan beta chuan ka meiche hmu po kha hambo le daya abak chu in ron huang kha ani mai ka ti chuan makati hle trong mai na chang po hrelovin angoi ngul renga
chuti lai chuan kan hmeichhe pahnih te kha tre teng tung chungin an ron tlan chuaka ka hming le kalvina hming an lampol nok boka enge ti in kan lo ding hluai arua ti chuan mai kala khu hlau om lutuk a meng vak vaka a in siam chewak vak boxi a ron ti chula soipo a soi zo man me ulo thlam lama chuan meichia a ron nui vak vak kan meichia te pahnih chuan min ku a choi mai meiche nui chu a ring tuala za em hian a nui khek roya chutia za em a nui si chu a top le ngal mak chu vele mai kala kha au trial ruaya ti buai tu anei ti hai rual ani lo rang takin mai kala puan in lampanin kan tlan wata kan va mu chuan alo thua a mit meng chu mi hring dam lai mit meng ka mu to a chuan arap omber alani hialang aban chu avai kual vak vaka abul vela ti buai tu te vai ki ana tum ti a hria thei kalvin anen chuan kan man beta kan mu thati ringota kan meiche pahnih te la an trap pur to le ngal manga angin engtia chet lak tur nge hria thiam a hara kalvin a chuan mai kala chu a ko vak vaka I tha em I har chiang em harte ti in a ko vak vaka chuti lai chuan thlam lama meichia bok kha chuak em hian a trapa kan meiche pahnih lain an hlau lutuk chu an trap pur bok ka hlau ve thowa ma se in ti pachan hunani ti ka hria mai kala chemte chu kala loka meli tu po ni ro I chak lowang nange ke chak kan enang chu ti pa in puan in chu ka chu asana thlam lam chu ka panzui ngal nam thla ka chuan mi hring ni om tak ka hmu a thim de uruya wangin a hlim thla ba ka hmu chiang theilowa tu po ni ro ka sat fu thei che ani ngat chuan ka chandar avekang che ti ril ru pu in thlam chu ka hnai zel ka thendon tre pa mi pa o treng zetin go sa dingro ati thota wang chuan ka ding chiang hle mai ka hnung lama tanga ron ri ani awangin ka le hoiwata mai kala chu ka hnung loka unloading tau amit meng ka en chuan avar vek le ngal thlam lam en chuan ka hoilet le a thlam nam tha ka thu ka hmu kha ala om reng awangin le mai kala boina bul berpo ni aka hriata wangin thlam lam chu ka pan le a gosa kal to su dingro ithi ang arap thak lutuk kalmi asu khongain kan vaya himdama kan holo ka hlau ka thian pa mai kala o ka hriat rual chuan ka ding le chat ka hoile chuan ahma a amit muwar vek te kha lo pa ngai le vek to ani hi lovakal masato kha ani a enge a hmu la soichi lo ma se a hlau omin rap thak hle ti ka chiang hetiang em mai kala hlau thong mel hi kala hmungai lo thil rap thak tak zonga tong ani chiang mai a mela thamuang mel alang lova lau thona le ril ru hre om tak mela puto tlat thlam lampan ta lo chuan mai kala lama chuan ka let ta zoka a hnung dewa chuan kan meiche pahnih le kalvin a chu an dinga mai kala bul ka thlen chuan ama ti buai tu chuan a chua san to ani ti a mel om dana tang chuan ka hre thiam hal mai kan meichem po an lo rem trep to a kan tu anung thale a thlam lama meiche tap thom po are tari bok nen meilum chu kan ki le ta thap kabula arua ti ha thu a kalvina bula lucy a thu boka mai kala chu an la tri ru deuh ti an om dana langreng ma se ka dem hran lo meiche om nem jok tan phei chuan a om dan le amit meng rap thak tak kha lo rual ani lo michael engtin ngei om deuh ber ka ti chuan engma ka hrelo na po ka nei chuang lo ma se thlama ka va hmu kha chu ka rap khop mai kavalu khan enge mohian min the thuaya thlam bang ka deng to ta ma se da pani awangin kan na lutuk lo min the tu chuan min ron hnaya khatianga mel rap thak kha kala hmungai lo alu chu ram salu a ang ema a maya chuan mi hring pa ngai mel pu ani le loisi a mai khathi sena kai nuaya abiang dinglama kak duai boka rap om takani chuan min choi ka nga thlam chuat chu ka deng dot maya ka hnung zang ana le a ka vial ngol mai min choi kang le a chet ve tumin ka tal don thin
ma se phuar be ang hlau ka ni ka che thei reng lo thlam chunga bungbel an da na lama chuan min thlak le a kan na lutuk chu ka che son thei to lo min rek ka nga thlam lampana in ron kal khan min thla riai ya ka kho mu athim ruaya engma ka hrelo zui ka puan in chunga min zon lut vel kha chu ka hre ruaya ma se thil chiang takin engma ka hrelo ati a ruwa ti chuan ho u helai mun hi chu san hri mayang u kho bunga te po han riak mai la ani lo po in bia te lama te po atia a khur dar tu na re ma se aron chele vat thowang mo u kalsonang u anti a sana ka ena dar som pakhata lo ri trep to kalpo ni ila mi an muvek to don sia khoya nge kan ria chuanang le ka ti chuan lusi chuan a poilo tlai warangai poina poilo helai mun hi chu san hrimang u hati a Michael chuan keipo poi ka ti mi alo beilet vak ngai na om si lova inti pa vak chi po ani lo kan bung ruwa te chulo om mai sela kan mechanic ma puya te ron thlen huna kan chukle mayanga kan phone don chidange ti in a phone phor mai atum a indap fe nuwa po a muzo talo thlam chunga khan a thlawani kan ringa kal chu hre veo ma ila va zon nge chu angai si kalvin anen chuan kan vakala thlam kil taplama chuan mai kala phone chu kan va mu maya kan han lakang chu camera alo line on kalvin chuan thala ka met chuaka thalak lo lang chu arap thak hle mai mei che pakhat a om chin vel alanga a mai chu thi senina khat vek ti ila adik ber ome a mai dung thazongin a kak tharua ka amit mu chu a sen ru mai boka a samte chu thi sen khara wangin a khon uai ti a hriat thei bok kan hrian te omna lama kan let vat kalvin chuan Michael phone pek pa chuan i gallery a photo om kha arap thak khop mai nangma lak chu ani ka ring lo ati zom zat Michael po chuan makati in rap thak ati hle ani kan me che pani chuan an en ngam lo Michael chuan mechanic te chu phone atuma ma se signal pakhat ma om lo phone a man theilo kan phone chu signal a om hlau takin ti in kan phor hloma arwa tile kalvin phone phei chu a battery lo wangin a thi midang po signal nei kan om lo a beidon thlak thin khop mai ti chuan kan thian te rot ang chuan chulai mun chu asan tur chuan kan in buat saya motor omna kan thlenga a chunga lutin chabi kan vuwa chu battery down wange wiring lama chhejok a metar po a eng zo lo le zel chuan ava beidon thlak le zual em Michael i motor battery thon chin mai te ang kati a ka man ro pai chu phorin Michael a motor battery chu kan thlona ka motor kan han vuwa po in a down tho shep takhian heram huai hi eng tiang chi athil ti theinge mo ani le ka ti chuai raya kan running nun thei be sein kan han nor le a chuti chungpo chuan anung thei der lo a beidon thaka a thin rim thaka a hre om tak zet kan mei chia te pahni ka en phei chuan ka khongai lutuk chu ka thinarim trun mai ti ngai na dang om chuang hek lo le kan puan in lama bok chuan kan let le taringot mak deuh main hemizan hian motor tlana om mi lo le ngal phur lo tak chungin kan puan in omna lam chu kan pan le na a ka ngai tuana a thil tangkai tur tam tak ka ngai tua enge thabere ro ka hre thiam lo ka thlen thlak chuan ka bul hnai dewa thing tuai te deuh kutzung pui aya lian deuh or ho chu ka sat hloma remchang takin kan omna bul hnaya chuan an thur kung alu om remchang bok nen thing tuai mang chuan cross ka siama an thur kung chu akor hi kin chu chuan ka phuar zela ka thian te ho chuan angai na hriat lo mel zetin min en ringot thlom kalvina chuan engatan nge ti pa in min ron pui zungzunga Michael khonga in kan thing from sa le kan mamo turang angkha mei nai lama khan da vek ro u kati a cross chu kan kong chen vel zel in som pakhat lai kan siama abial devin kan mei chem na lai chu cross chuan kan hual tirani kan mamo zong tui in tur chen in cross hual chunga chuan kan da a
chumi hnu chuan in kai kwa lang ule ka ti chuan angai na an hriat lo mel hlom hle heti hian ka soita a kan omna lai crossina hual chin hi mun thiang hlima kan siam don ani pathian engkim ti thei kan neya a ven himna kan dilang chuan khowar ma chuan tu ma in he hung chung hi chu asan lo turani ang pathian hian ami te mang ang aw rol hi a chan lo ka ring lo ti tak zeta kan dil phot chuan ka ti a mai kala chuan min veng him nge yang ti chiang chi amo a ti hram ka chiang e he mun hi kan hlan thiang hlimanga min veng him don ti ka chiang ka ti a in kai kual chung chuan kan tong trai ta kan omna mun chu kan hlan thiang hlima kan tong trai lai chuan kan puan in bul vela te chuan lungvom ri ang mai hian ari dup dup renga a hnuwa phei chuan za em hian a nui uar uara ka thian te chu an meng nge meng lo ka hrelo a hlau oma tirila khura a zam om ma se ke chuan thinlung le ti tak zetin pathian hnena ven him na ka dila min chan ngei ka ring bok ka amen nu chuan mei chu tu tha in kan ai thapa zan rei to bok nen awat khop mai kan ti lai laya mai kalanen kan in kara aro ti le lucian thu a asira kalvina ha thu ve bok thut nan hian thingtum kan rem kuala ni mechanic te po chu an ron thleng har kan ti hle mai keini khadar ka rukvel kan tlan kha ani a an man ruwa in lam chung te nen an ron thlena hun to in ka ria chutia kan ti lai chuan thlam lama chuan meiche o bok kha aron ngik fe ya tra chuak in sum ti hriat tak hian thomaron siam le a kan hoi phok hra hlom mai kan omna chu hlan thiang hlima in ngai ma ila thla amuang thei chuang lo chutia angik fe chu are a ongai no be zet hian kalvin chu aron kova kalvin min tran puiro ka hlavania min puiro heta tang hian min hruai chuak ro aron ti tham triaka chutia ati reng ta ka chuan kalvin chu abuai ta kalmai tumina ding hluaya kan man beta karil ru in ka tong try mol vanei thak takin abuai rei lo hlau chutia kan din thap lai chuan kan chhakkong puya chuan motor tlan thom kan hreta reilo te a mai kala chu an ron ko ta lau lova motor hon an ron met ribok chu thom ka hriat rual chuan kan cross da pakhat chu ka phoi wata lalpa min veng hi mangche tin ka thian te chu ka peta thewa ti chuan kong puilam chu kan pana chu cross kan ken wang chunge kan him ka hrelo kan omna apia nga chu cross chu kan da a motor kan siam chung zong po chuan buaina kan tok talo thla te po amuang huai mai ka motor battery down vek po kha halo pa ngai le vek to a amak ti lo ruala ni lo kan bungrua te da felin kan in siam zunga kan in buat sai fel meu chuan jing lamdar ni alo ri der to chu mun tri bai om le ngai nat om lo zet chu kan thla liam ta